Umm vawiin hi January hnih January ni hnih sanghnih leh 26 a ni a B C model in kum thar lawmna ruai an ṭheh dawn a fatu lampang an inbuatsaih mek a ni umm an la zel ang. He lamah hian naute hi nge a misa lampang a ni maw umm a lei te aw he lamah hian vawksa pawh an lo chan mek a. Ka biak a sa sawk sawk mai ni hi hei ki te a tawiawm tu awm a ni hi hei a lu sa helai pawh hi lu sa tur a tam khawp mai tuna bun an hik vek a. He lamah hian a chan pawl kan ti lang leh ang. A chan pawl ho umm wardi te ho an lo an lo fatu tawh a nih hi aw. Le an la zel ang an ta chhum lai pawh kan ti lang tawh ang tun tumah chuan chuan ar hi la thlen belh la tur a ngai ta ila tuna awmsa hi pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua ar pakua a awm a ar pakhat hi kg li tih vel bawr te kg thum tih vel bawr te a nih ka ring a umm ar an talh dawn bawk a ni hi hei umm kimkimi leh tete hi hmarcha buaipui tu te an ni hmarcha designer an ni hi umm tawiawm tu puai te hi lang em aw a lang he lamah hian chami te bawihte te aw monica te aw purun lampang an lo buaipui leh a ni hi a fatu dawn lo maw tia hei fatu leh reuh sia umm umm a fatu dawn lo a lo tia he lamah hian kan lut leh lawk ang he lampang hi sawhthing designer an ni maw ve thung a. Kan zaikhawm nasa lutuk hei aw chhang deuh tho tawh a ni he ti hian mai chi siam te inalh dawn zat lo ni maw inalh thei dawn ang e vawiin chu tluangi zeli siam te an ni an ni pathum deng chawrh chawrh mai chawk te a ni kha kha chuan helaiah hian. Pi Diki te Eltei te Lalbi te Thani Mampuii engineer a ni hi Mampuii hi maw Pi Sawmi engineer chuan a nui la hriu thiam. Chuan he lamah hian Pu Ruatpela hi sawhchiar eng sawhchiar nge e zing ei tur patu ho ei tur sawhchiar lo buaipui ni hi Pu Ruatpela chu umm hei an cham an cham an lo sil mek bawk a a tinguri chuan muali te muali a vawt em tui vawt in khawih bawk sia a zir te hetah u k te u k. He lamah hian Vente i Chhani tui vawt in khawih bawk sia vawt viau ang a Vente kut an la ve ram ram em kan an chhum dawn a nih hi bawksa tuiah an tam an thlak leh dawn a nih hi awle. Tihian chaw an chhum a, an chaw chhum hi kan ti lang chiang ang nakinah ehh. Engtikah nge hei fatu min chawlhsan ang tih te hi kan ngaihtuah an hlau thawng khawp mai. Umm e Pu Lawite hi chu a dam chhungin fatu rawh se. Aw. A ngai tlat tah hian hei chaw tui tur helai hian an chhuang a, so tep tawh a umm kan hei hi. Kan ti lang chiang deuh ang a a beauty pipe kap te ania kan kan ti lang zel ang aw tihian mei mei nge mei khan chuan an la chhum a keini chuan taxi ah ka tui pawh hi an bun khe ve ngai lo an chhuang kang thlap mai a ni tiraw pu Lawite a hang tui bik em em a ni. Tui paih miah lo a chhun hian maw ah chu chhunna kawl changkang tak tak te a lo awm tawh a amaherawh chu kan la nei thei chiah lo va Pathian zarah kan dam anga neih theih hun te pawh kan la neng a sam khai a zang khai ve deuh tur te pawh ngai ta ila tha nge umm an ti lang zel ang umm hei tui a so ta a. Tui a so a mehsal tuk hnaih lo a tihian tui a so chiah khan an sil ta tawh kha maw lo sil lawk te kha chi lo va tui a so chiah hian chaw hian buh han thlak tur hi han sil ila tichuan chaw hi dik duh bik em em a ni lo sil lawk vak kha chuanin a lo inchian em a chu a tha lo a ni he lam hei phd department lampang a ni awi te a pawimawh em em a ni. A chaw ang zawngin mawi awi te a fatu ni chu. Kan zah khawm nasa deuh ka aw chang tlat tawh hei. Aw hei chawpu chawpu pu luai te a ni hi buh a hawlhna tur nen a inring sa khawp mai hei. He lam hi kan la leh lawk nge Pu Muantea sa channa kha hian tan zo tawh aniang a lo sil fai sup tawh mai a Habung kha lang chiang rawh rawn sawn a hnenah aw an thlak e he lam hian ti lang leh ang zuk tak in kan awm mai a. Tihian an nghak a an nghak kha an hawlh kual anga kuluai te an hawlh kual anga tihian tui a rawn cho chu kan nghak leh dawn a ni an ti lang zel ang. Tui tam a ti deuh aniang hei tui a chhuak chhuak leh a. Tihian mei khan tuah vak vak tawh mai dawn a ni. Eng tuah vak vak a rawn sawi chhuah hun kha an nghak leh a uai te a. Tikhan kan chhin ring a kan nghak leh ang chhuah hunah kan en leh ang. He lam bel khat hi chu tawk thei tep ang kan umm tihian sawi chhuah hma chiah hian vei khat a hawlh leh a chawchhum hian hawlh hawlh a ngai lo a ni hawlh hawlh chuan a kawi duh maw nem a tui lo bik a ni kawi pur a chuvang chuan chawchhum chuan. Thlak tan tirah kan hawl a, ka sawi chhuah hma hlek in hawl leh a, bike chu hawl vak hi ngai lo. A ni lo a ni Pu Lawite. Hei so chhuak tep dawn hei pawh hi a so chuai chuan a hming deuh ti tih nghal mai zel a ni mahse tam tham deuh hlek a tlem a chhuan deuh chu ngai ang kg 15 lai thum a nih vang hianin tlem a uluk deuh chu ngai ve dawn a ni hei a viltu pawh a inthlak ta pu kap ten a rawn vil ve leh thung a pu luai te kha a tui kha siam turin an rawn au tlat mai a tui kha buaipui leh daih tawh a ni pu luai te chuan. Awite hian bel khat hi vil ve dawn a awite hian bel khat a buaipui ve engtin nge tih dawn phui hnam design tu ni leh daih tawh a tenguri chu hei tetei pawh umm phui hnam lampang a kha alu bawl a thlak tur ami alu bai aw Chuan hei hmarcha kha hei ti hian didikin lo her leh dawn anih hi grinder in grinder in lo grind dawn a ni bengchheng dawn e tunlai tak chuan a bengchheng lo hei her tur la tam khawp mai. Kan nula lam te hian fel em em a ni patu hi maw. He khaia va sat per ve ki te chu a in then hrang phawt mai zan khawm nghal char char ngai a per ve duh em a ni kut chu zuam viau mai. A misa a misa lampang an ni. Aw helai bel chu hei a a tawk dawn a ni ti hian hei an ur anga ur cherh cherh anga ti hian min a ni mai umm khan ka chhun dan chu a ni e. Hei ka sum chak kha tan an lo dah khawl leh a ni tin hnah hnah in an lo tuam a an lo khuh leh vek dawn a ni umm. Fatu fatu che tlai vel kan ti lang lawk a. Pu te chu tui kha an ni leh daih tawh a ni khaw khaw umm. Tihian tlai lamah tlai hmunah hian kum thar lawmna ruai kum thar 2026 lawmna ruai kan hre la dawn a ni B_C_M model hnah hian kumin 2026 Pathian in min hruai thleng hi lawmna ruai kha helai mual zawlah hian kan hreh leh dawn a ni. Awle tunah hian kum 2026. Lalpan min hruai thleng avanga lo thusawiina ruai bcm model ten kan kil dawn a fatu lampang te an lo inruahman mek a ni hei hei hi vawksa tui hei hian thur tui a suak tu hi lalbi a ni a puipui chhani te a ni. Hei pu Muante te Sangte te ka ti lampang hi nakinah chim buaitu khan ngah leh dawn em em a ni bawm chu a lian a tih deuh khan maw a rawn bawm leh huk huk dawn a ni helaiah hian arsa kan a awm a a chhum a awm a hei chu arsa eina tur bik a ni maw hei hi vawksa saw chiar a ni thung a an tap tawk te alu chi hmarcha hei hi sawhthing leh bekang bawl pawlh kha a nia hei salad kha a nia helaiah hian artui a awm bawk a ni umm tikhan ei leh dawn a ni. Kan la zel ang he lamah hian hei a ei theih dawn tawh a hei aw dar a ri ta chaw ei dar a ri ta umm he lamah hian hei lal lalbiin a dawh hmasa ber dawn a ni helai ah chuan nawk te nen aw. Umm hei an in line thup dawn a nih hi. Helam chu kan duh tawk riang an thi leh nge saw lamah sawn an lo in line ve mek bawk a saw lamah sawn he lamah hian hei a nui te an lo awm a na nui bawk sa tui hetah hian hei bawihte te hetah chuan dal te a awm a nih hi dal kha saw tah a awm ve lo a. Hei hi chu tam ve tur ni mi. He helai ah chuan hei nute te lo dawh hmasa ber a nih hi zo nute hi lo dawh hmasa ber a nih hi aw ei dawngi te aw dawngi chuan pa counter ah ngei dawn a nih hi aw aw. Dawng hnem deuh ang aw. He lamah hian kan pan chho dawn nia. Hei te te pawh a tui a thli khawp thli nung khawp mai aw. Hei u Sangpuia Christmas ah khan a fatu a kum thar ah chuan a fatu tawh lo a nih hi. A thenawm pa nen ei dawn a ni hi puar dawn a ni rawh aw helai lane ah hian Usangpui hian a dawh hmasa ber a ni helai counter ah hian maw umm Usangpuia hian chuan helai hi chaw a ni a umm kan rawn tih dan tawh kha hei la awm teuh a ni. Chuan hei pudina ruat fela chami chhani Lawmsangpuii Muani Monica-i hetah a zir te theitui theitui ni theitui designer ho an ni hi kan inphawt ange chei hmain. Umm chei chei kha mah ka in leh ang ka ka chan lo pawl tlak in Christmas ah chuan tam zawk alawm Christmas ah khan hei chauh hi a awm a an lo kil tawh mawlh mawlh a ni hei umm. Green hle mai. A chung lam kum upa counter a ni upa leh rawngbâwl tute counter a nia ven te in satui lo thli mek a ni hi hei tui kha mi kha nge tui pangai aw hei an rinawm thi the khawp mai biakpui te aw helai counter ah chuan pazawn a dawm hmasa ber a ni maw helai counter ah chuan pazawn a dawm hmasa ber a ni aw chhang deuh thuau tawh mai a hei kan zai nasa ve ang reng a tun tum chu chuvang chuan ni deuh char char tawh a ni. A in line mek te hi kan lak e chaw ei tur te a nei lai khan an lang tha leh vak lo maw nia nga chuvang chuanin a nei hma hian kan lang tir zuai zuai hlawm ang e. He lamah hian aw umm an ei lai khan kan la kim leh vek dawn si lo a in line lai hian tam thiang ber lang umm. He lamah kan kal leh nge he lam hi sangha ei tur te an ni a sangha ei turah hian umm sangha counter a ni ve thung a ni sangha counter a nih chu. Ah hei duat a ah. Kan duh tawk leh ri lawk lai chu. Umm chu ei tur te an in tawh thui leh ta hle tawh mai tlar tui thui leh ta hle mai an ni leh put tawh a ni aw helai hian counter hi eng a counter pakhat pahnih pathum helai a hniamah ringawt pawh hian counter thum a awm a chuan a chungah hian counter hnih a awm a. Kum upa lampang eina tur te leh sangha chauh ei tur te counter kha awm a ni an thui khawp mai khu an intlar puk mai. Thenin dawhkan an lo kil tawh a helamah pawh dawhkan an lo kil tawh a ah chuan he lamah hian an awm bawk a an chho leh lawk a hei nu vai te siang kung te thenawm nu chu an dawhsak che ami eh pi vai te nu ringi te helai hian ei phawt mai erawh se puar tak khan sangha ei chi an nen ni ho hi he lamah hian ka fate hi ka fapa Gabriel a nia. Nehemia a nia hi kan nu ngati nge kan chuk leh tawh ri phawt ang. He lam hi hei pi dawri te ho te an nih hi biaki te zualpui te piangpui te aw he lamah hian pazawa te. Upa tlana ania aw pu kungtea dawh mek ani hei pu kungtea he lamah hian saw lah chhutna a awm teuh. Helam chu kan duh tawk leh rih phawt ang aw thlang lamah kan mual lamah kan chhuk leh lawk a kan chhuk leh ang. Tlangval ho te ei teuh mai rawh se lal te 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 ho te maw aw bena te ho te. An lang kim viau a ni he lamah hian aw hminga te ho te an lo ei mek bawk a nih hi mama te hei siami te nufa za laiin an lo kil leh dawn a nih hi rinrini te maw chuan. He lamah hian thari te uzawma te aw mahlima te ei teuh ru aw a tha he lamah hian party te ami aw party te maro te te an ni chu e Arsa an ei tawh a ni alu ei chi ni dawn bawk a tia alu ei chi ni lo a arsa ei chi an ni ve thung a nih hi umm zuali te hei le mandai te puar te nei ru aw umm hei le viewer te khan sawm ve ru le like and subscribe tur khan sawm ru le turu le turu turu umm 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 a ha pawimawh. Helai hian awm te OP hi kar leh chuanin serkawnah serkawn mess a zawm leh tawh dawn a ni aw kal leh vang vang tawh dawn a ni chuvang chuan am tak khan ei rawh ei teuh rawh aw chuan helamah hian. Hei KNP KNP silver vawi thiam ania hei aw angua ah sakte pawh hi hockey tunah hianin kawnpui a mi kha maw aw kawnpuiah ihh hostel ah a awm a. Chuvang chuan kal la tep dawn a ni he lamah hian hetah duata te ka chhungte aw hei hi diki te aw thu kim phawt ro khan bronson te diki te. A dini te. Pu Muana pawh hei lunglei tawin inthar hmangin lo chho a, an lo welcome em em a ni. Puar deuh nei rawh se. He lamah nudawl tei te nudawl tei te an lo ei mek a ni hi aw puar tak khan ei ru aw chuan umm. Aw khawmu lam leh rawngbawl tute. Sin te hi lang dawn lo tlat kan ti lang leh lawk a. Counter siam a ni a, kan pan chho dawn nia tin sangha sangha ei tur te pawh biakin tualah hian He lamah Tluangi aw. Mizoin kawt hi arsa leh sa ei thei lo te tan He lamah he lamah aw lam peih em em a ni. Chuan he lamah hian hei ruat te ubi te an lo ei mek a Laldingi te chuan U Tluangi te an lang chiang tur a ni a U Tluangi te Siampui te chuan an lo ei a ni tunah hian a in lang chiang tuk hei in lang reng mai chuan helai hian aw ah tikhan in lang kual vek a ni in lang kim khawp mai puar tak khan ei ru aw a helai hian pi tumi te an lo ei ve mek a nih hi. Hetah tlangval ngaihsaka te aw a thanga te i chhumi te pu ro te an lo ei mek a chuan he lamah hian kiki a kuar te nei rawh aw umm hetah u ro te vala a chhuan tei te. Hei di dil te aw. Chuan zawng kan la ve leh ang ei cheu mai ro le He lamah hian pana te zar te an lo awm a aw chuan helam leh an nakinah ka fang ang helam hi kan kal lawk a he lamah hian nu sangpuia te an lo thu a chuan. Heta u nei te ah bye bye ro le chuan heta uma dini te table awl a lo awm nual a tin a lo thu tawh sa te khan in bulah thut thleng awl awm chuan he lamah lo kal kha lo au zel zuala te ah. Chawi tawh ten hei biakin step bulah hian theitui in tur a awm e Pu Dama te kha theitui helai hian a awm a nia. He lamah Lungmuanpui te an lo thu a umm ei teuh ru aw ei teuh ru aw he lamah hei KNP lian ho KNP nula ho an nih hi. Chuan Bungir te ei teuh mai rawh se le. Chuan hetah Grace leh Mamin ei hma hle mai a ei teuh ro chuan. He he lamah hian aw u thla te te u vela te an lo ei ve mek bawk a umm chuan saw lai sawn tih lan duh deuh ka nei kan kal leh lawk umm dawngi dawn tawh em umm hetah te te i te te i pawh an pa an pa rawn a rawn thleng a a rawn tei chhuak ve thei a nih hi umm. Chuan he lam hi ka la lo tlat ni ching khan ka kan daih a hetah hian te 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 an lo thu a nawk te te nawk te chawi nei na nge. Ei peih na nge chaw hetah under a bye bye hetah dawngi te dawngi lo kham hman tawh a ni maw ei lai lang hman lo chuan hetah a fela te a fela chu rawh. Brown a chuan hetah mami te ah he lamah hian lawk aw kan pause lawk aw umm an la kual char char ang e. He lamah hian Samuel-a te ho an lo ei a nih hi. Me me i bye bye rawh le chuan he lamah hian A heu Norai te Nora ei teuh rawh aw puar tawh dawn mi. Midang chu chawi lo kal kha lo sawm ber o. Pahnih thum lekin a dawhkan hi lo tlat chuan midang an awm thung zak deuh thin a lo au ve lo. He lamah hian neihpui te an lo ei ve dawn chiah anih khi u nei te aw rempui te an lo ei a khi mahuni te chuan. Hei kan zaikhawmna in neitu pi Nutei leh Pu Zotea te an lo dawh ve chiah a nih hi an ni pawh. He lamah Mambui te an lo ei Mambui hi Christmas ah khan a patu a kum tharah chuan patu tawh lo ni hi. Kum thar patu tan an duh tawh lo niang. Mambawi bye bye rawh le. Puar taka kal turin duhsakna kan hlan cheu a. He lamah hian. Saw lamah sawn hei lo thut thlen awm ang. An lo kil thar ve la chi ni hei Siami te. Nua dini te. Dawhkan thuthleng hman pariat thut thei tura siam leh tah khanin inzir nghal ve hmel hmiah lo a hun lo chuan. Uma hminga te, Uma Muni te. Kum sawmruk chin chung lam leh sangha ei tur kha thil in tualah chuan thawk tur ila. Enge i ei le dawn? Alu. Alu maw? Sangha ei dawn tawh lo mi? Sa ka ei ve tawh lo. Nga tinge? Ah, ka ning tawh. Ka ning tawh a. Sa te sangha te chu ei la hram la. I lo a chiang tih chi. Hei helai hian aw. Chin tawk a neih thiam leh lo i hlau deuh a mi? Ka ka sani kha ka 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 sani kha ai hei kan kan phak lo no. Tawh vel mek a ni. Hei kan la phei leh puat puat ang e. Pi Zoe kawt lam kha arsa leh sa ei thei lo te tana counter siam a ni a, Pu Chhana kawt leh Hall choka kawt te hi vawksa counter a ni. Sangha ei tur te tana biakin tual lamah khian chhoh tur a ni a, tin kum sawmruk chin chung lam te upa leh rawngbawltu te pawh biakin tual lamah khian counter siam sak in ni e. He lam hi ka la lock dawn saw lai sawn dawhkan a chang lo te an awm a dawhkan a kil lo te an awm a ka va pan lawk dawn a ni chuan hei dawhkan kil dawhkan a kil lo te pawh an awm a dawhkan a ling lo kan ti dawn nge aniang aw he lamah hian zawmpuia te ho mama te lal duhawma te aw cham chama te aw pc chama helaiah hian ih pc cham lovah f chama a awm ve thung a ni aw dan pc chama thu a f chama thu ve bawk a chuan hei hi Isua kha a mi Isua kha a ni em aw hetah vin te hei maw Isua kha lo hawi teh Isua lo hawi rawh. Umm Lalrin tluanga Isua a ni hi umm. He lamah kan kal leh ang umm he lamah hian hei umm Suapuia pawh a lo ei ve a ni hi Joshua bu a rawn ei ve a ni hi aw. Lal Joshua tha e pur ni ro chuan hei kar leh lamah chuan an inthen leh phak chuan ani pawh hi Aizawl lamah chuan hetah Lydia hi Lunglei lamah eng khan a bak chu Hnahthial ah an awm dawn a ni. Hetah tawngi te kan la liang chuan kei le sakte interview kan nei leh lawk ang he sakte i thleng ah chuan alu chiah a awm sa i lo chuan Brenda i alu awm lo thung buaipui ah buaipui chu a awm thahnem ang reng viau. A tha chuan tawng hi artui te a awm a arsa a awm bawk a aw puar te ni ru aw in puar tawng tawh in lungawi lo nawm tawh lo ang tawh aw he lamah hian umm sadraka lal sadraka bye bye rawh. Maizul te baro taksu hetah hian umm Lalhlupui kan hmu leh ta Lalhlupui hi ah pawimawh em em a ni a hawi rawh le mahni te le nge venflon te la vuah em a dam tawh a mi. Ah tha lo dam zel rawh dam lo chu buaithlak chuan zaikhawm ang zanah zaikhawm na hmel kan la hmu lo tlat he lamah hian la gate la gate te an lo awm a nih hi chuan ah Laldindini te hei uma sawmi te Mapeki a ni. Duati pawh i la sawi lo. Aw hei e Duati hi aw ka hai lawm a midang daih maw ka tia Duati hi mikhual nula maw ka tia lawm. He lamah hianin ka la tuai lam atanga la lang lo te khan a awm a e helaiah hian Peki a awm tlat Peki aw Peki engsa nge i ei vawksa maw arsa ei dawn lo mi ei dawn lo maw arsa chu ngeih lo mi umm mam kham dawn mi kham vat ro umm Peki hi chiang deuh leng kan ti lang e Peki rawn hawi rawh le aw. Puar tawk a ni rawh aw. Lalmama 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 Alu leh vawksa leh artui a ei nih hi i va van nei bik ve. Chuan umm he lamah hian aw he Lalputea ei teuh rawh aw. Hetah hian Matea ah Matea lo kham hman tawh a nih hi Zawltea kham dawn tawh em dawn an dawn em dawn lo maw dawn an leh hram la. Kham tawh ami? Tizawi kawt lam khu sa ei thei lo leh In puar em? Arsa Puar maw? Bik ei tur te tana Nge chawhmeh te tui em? Tui maw? Thuchhana kawt leh hall choka kawtah hian vawksa counter siam a ni. Tin, sangha ei tur te kha biakin tual lamah khian chho bawk. Helam Kumupa lam hi ka tilang tlem tlat kan tilang tam deuh nge. Hei padina te pawh. An lo ei kham lek lek tawh a nih hi ka chho har deuh a hetah hi parina awm bawk a kan hetah hian Ramsangi te a nupui te aw aw a khel ruar ke kha Hmingsangi te aw a tha. He lamah hian Gosen Gosen lei tha hmun atanga lo kal te pawh an awm a nih hi umm Gosen ram tha hmun aw he to mahuni te Zualte te chuan helaiah hian umm Nusangbawi te Pi Muani te Pu Kima te Pi Zuali nen an nupa in hei upa rinchhan a. Ani hi Zarina thu chah sui dawn a ei teuh mai ru le. Rawh pu sanga hi a lang ve lo a hnung chiah a lang Lalpu sanga hi a lan ve ngai tlat Lalpu sanga hi. Nuiangpui i kham tawh dawn ami Nuiangpui hi kham tawh dawn maw umm umm he lamah u remi te an lo ei ve a nih hi u rem sangha mi ei a e e ni chu hei u mapuia te aw maw u mapuia te aw chuan hetah aw. Siam pui te i rem in e hetah zampui zampui sangha lui e umm chuan hetah hniang te hi a thutna lo insawn dawn a ni hi hniang te hi aw. Chawdawh tur pawh an la intlar tui ang reng viau mai an dawh teuh tawh amaw ka tia ei tur an la tam hle mai hei. Dawhkana kil pawl pawh an awm nual a dawhkan ruak awm zeuh zeuh a dawhkan ruak pakhat a awm a pahnih a ni maw dawhkan ruak hi a awm saw lai sawn umm. Khulai khulai kut silna. Kut silna vel khu a lian leh tan viau a ni. Um Rodi lian a mi aw ei teuh rawh aw Khur a heng kal lawk te. Heta u tluangpui te aw a in line lai ka hmu miah lo u tluangpui te hi kum upa ho ka lak lai niang hetah mawi a te aw ei teuh ro aw chuan he lamah hian kan hotu te ah rengi te rengi hi christmas a patu a kum thar a patu tawh lo a ni chuan hetah hian pu zodinga aizawl lam atangin a rawn phei a a lan ve ngei ngei a ngai a kan hotu te chuan he lamah hian umm. Hnehpui pawh ei ve chi anih khu u Mahmawi te umm hetah hian Matai te umm Matai te Christmas ah fatu chawkhawrh tu kha ania hei kum thar ah chuan a awl ta anih hi umm duhthusam in ruai thle ve thei a ni. Chuan he lamah hian Matelo te umm Suaka leh Mapuia te Mapuii pawh Christmas ah patu kum thar ah chuan a awl a umm chuan he lamah hian happy birthday Zirtea a nia a tha khawp mai hei kohhran in a lawm sak hmiah mai nia birthday hi a fuh cheih cheih tak a ni. A hranpa sum sian a ngai lo reng reng lo turin chuan he lamah hian rengi te umm chuan aw hming tei te. He lamah hian aw hei a hriati te chuan hei. Vawiina kan vawk ei hi a vulh hi nia ama vulh hi nia maw a thau lutuk an pa an pa angin a vulh a tawi tlat thau bing tal in an awm a maw tui hmel sia ei chak awm tawh khawp mai ka la ei chiah lo a ah ka ei ve ngei tur a ngai ang hetah hian zami te pakita pakiti lalmuani. Fak hi kan tih leh ringawt a muan muan zawk a ni umm chuan helai hian H S Rodinpuia H S Rodinpuia umm a englo chu kan sawi lovang chuan he lamah hian ah Lianmawia te Ruatmawia te ah a chunga te hetah hian tawiamtu supporter pu Hlira a awm a ni umm boss pu Hlira chuan he lamah hian a lua te vavala te malsawmzela te umm mawia te. Hmachhana Lalchhanchhuah Bi Lalchhanchhuah lungleng em em lunglen na em em a tuar tu a ni a aw ka ti leh ka thu thu kha chu pathlawi pawh ka ti thei tia umm Hmachhana tlangval biaka hei Lalrosanga tiraw RS a tiraw a ti char char a RS a ni ve theuh a. Umm mahse a lawng pawh khaw chu dang chuan he lamah hianin aw van te te van nei a an thlalak an thlalak in ka ti buai dawn a ni chuan he lamah hian aw Limpuia te ho te he lamah sipai chama an nu te bulah khan a kil emaw ka tia a lo insawn daih a nih hi. Mah eng te ten an lo ko daih a ni hi he lamah hian a lan a te aw rini rini ngeti a tha la chuan he lamah hian umm e i tu te chu i zu kil a ni maw i zu tuai awm ni maw lawngtlai lam atangin hei. Kum thar hmang turin a rawn phei vang vang a ni ei teuh rawh se chuan he lamah hian te nun tei te nu tei te ah hei te nun tei chu lang chiah umm hei biakthani biakthan tluangi biakthan tluangi biakthan tluangi a nih chu aw aw chuan hei a te bi. Hei te i hotu nu boss a nia big boss nia maw ani chu chuan he lamah hian Lalpusanga peki peki hi aw vawiah pawt tho rawh chuan he lamah hian. Hei an thla la lai hi an in post lai tak hi kan kan chang ve anih hi heng ho hi kal rawh ka kal duh tawh tuna mi hi Zonuna a ni aw. I lang dawn chuan he lamah hian kal ka tum a chuan ka in her daih a ni lo lamah ka in her phei daih a eng erawh ten ka ti lan leh lawk ang ngai hei hotu nu hi lan ngei ngei ngai lo. A ni lan lo te chuanin dikna tiraw umm kan hotu nu kan hotu ten lan lo ten he lamah hian hei eh khat chu umm faki puipui umm u dingi. Khatiang kha i i tawng kha maw khatiang kha i tawng kha chuan ei nghek rawh ai chu fa tur an ei leh dawn a tui tha thlak ei leh dawn tata ka ei hman thin lo hei ka lak chhung rei thei tuk a umm hetah hian. Ram siam a tawngtai rawh aw tawngtai rawh tawngtai rawh e hei u dina u dina hi christmas ah khan buai then ka hmu miah lo che a then maw ka hmu miah lo che a ni chu he lamah hian puitei te. An thenawm hi an inngai ania hei Ngokimi te maw Samuel te an lo kil ho leh thap mai ni chuan he lamah hian Pu Zuala umm chuan URD hi a lan lo chu kim lo hrim hrim a lan ngei ngei ngai. He lamah u hnua te umm ei tleu ro le chuan he lamah hian alua te hriata te vita te an lo ei la ni hi. Veni te chuan hetah Joel a vawi chu i fatu na nge he lamah hian Joel a ani pawh i thingsaia hnathawk in awm char char a Christmas leh kum thar te rawn hmang thla ve a ni. Tihian a han zo pel anga thingsai kete ka sawi aw a ni nem char leh dawn a ni aw thingsai ni sa kha a nem char rih leh dawn a ni helai hian aw hminga te nupa aw ei teuh tur a ngai ang helai hian model naupang. Lalruat dik a awm a ni. Chawi ei tawh em? Chawi lei lo maw? Chuan ni leh eng nge tunah hian i in mek i ei mek kha? Sertui maw? Chuan ngatinge chaw chu i la ei loh? I ril ṭam lo ami? Ṭam lo maw? A van engtin nge i ril ṭam ang aw? Nakinah maw? Awle. A dik a a ni. Lalhruaii nichinah khan lo kal bo hman daih a hei hi chuanin chuanin chuanin. Lawk aw pawih lawk aw lawk lawk hei lungawi tawh ho ni hi chuan anggu ei kham tawh lo khaya he lamah hian lalbi te eh didiki te lalbi kan tih leh ringawt a aw lalbi chu fatu lawm lalbi kha. Ni tura kan ngaih leh thut vang a ni. Um he lamah um patu lampang hi kan ti lang leh lawng e. An zangkhai deuh tawh a ni nichin kha chuan an an lun lutuk a tih lan hleih theih pawh a ni lo umm an han deuh tan tawh a nih hi helam pawh an lungawi hmel khawp mai insem tha em an la tha maw chhani umm. Hei thla la tu hi kan kan la ve leng aw. Ven an ngai deuh tawp tawh va ang ve he nu chaw hi a lai mi hi hei neihpui aw hei tlai khaw hnu an rawn kal ve le mi. Kha a rawn ti vel a chiah kha ei rei deuh tawh aniang keimah chauh pawn ka ti bik lo e chuan he lamah hian umm urina urina lo ei ve mek a lo kham dawn tawh a nih hi tah mama solo a. In puar thei dawn em? Kan puar lutuk tawh. Ah. Kham tawh. Khi thei tui khi ang khi in chang lo ange. Helai hi Hei hi a lo bel vel a ni hi kan ti lang leh lawk a khu lai mi khuan a lo bel a a lan ve ngai lawm heta thu ho hi an lungawi tawh em em a. An hmuh tur ang an hmu zo tawh a chaw te an ei puar tawh a ni tih hriat em em a ni hei le tunah one two three ka lo chhiar ang a aw kan ti ang aw one two three aw le bye bye hei announcer zei tak kha a ni aw khute khute. Lan ve zel hian duh sia ti hian i lang tho bir duh suh aw khi pawh a puar tih a hriat a rawn kal dan atang hian umm ngati aw awle. Monica thei tui hi maw a kal em kal khawp mai a an duh viau em umm i i thli hneh meuh lo nge aw hetah chhan te hi nge kal khawp mai a supporter a ziri a ni em. Ni chiah lo ami chuan helaiah hian Manghak te a khuang te pu zaikhawm na tel lo chuan tih hleih theih thak loh aw Manghak te hian a nghak char char a kan ti dan ami zaikhawm nei te pa sei dan angin chuan he lamah hian lt te an ha tawh em ha lo maw te te hi ke te kham em. A tui khawp mai. A tui khawp mai tih i tawh mi. A tluang i nang. I mawng kham em? Kham lo maw? Ye kan pual chu zo hmel hle mai a. Hei a pui vek a ni ha. Chuan e chawbel hi kan ti lang lawk nge chaw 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 englo hi engzah nge kan ei chiah chaw hi engzah nge la awm tih te kan en ang e a va la tam ve ruai kan thih teuh sia umm buhfai hi quintal khat leh kg 20 vel an chhum in ka hria ah ei nual tawh nia bang teuh a ni tlangval ruatpui a patu buai em em zel a ni a lang tha hman thin lo va. He lamah hian he lam hi kan ti lang leh lawng a kite te pu kite a ani chu pu leh pa nu leh he chi leh kuang te vawiin chu thla thlam a ngai tlat he lamah. Pawimawh tlat. Hetah puma eng ate aw chuan a hming ka theihnghilh zia ni chu ka sawi dawn hian aw Zonuni ah a zingah pawh khan i tawh tho kan ti lang leh lawk Zonuni ka theihnghilh zel a hma pawhin kum hmasa pawh a ni tawh tho e helamah chu salad tlem an la awm. Hei hi a kuit deuh ka ti hei pawh kuit deuh ka ti Bawihte-i aw Mampui hei maw hei maw hei Lalre Lalhniapui umm hei chuan aw a nui aw rawn bye bye rawh le chuan he lamah hian umm kuri te. Christmas ah khan kawr ral tih run in ka sawi a an hming ka sawi tel lo a a kuri te an ni aw kawr ral bakah khitah helipad tlang te pawh a ni tel ang chu aw tih kha a ni ve a ni beng hnih an kawp a ni aw romei rawn zam leh chiai chiai ang umm chuan hei hi a nei bang nawi a ni umm a ti nguri an lo buaipui mek a pu Muante nen aw chuan tihian helaiah hian Lalmuani a awm bawk a thleng hi chu an la sil chan lo deuh a nih hi a tawpah a hlawmin an sil dawn a nih chu. Helai kut silna ania umm chuan helai hi ahh engemaw no tih vel te heng an paihna kha a ni chuan helai hian Didina Pu Didina a rawn dawh ve leh chiah dawn a nih hi umm. Zonu i dawh nawn dawn em dawn awm maw puar tawh ami eh va duh tawk hma ve dawt lo sawi lo saw lai sawn a chana leh hma tlang ah an awm a an ngaihtuah awm loh nasa chu. Ruai ṭheh kan zo ti tia an han fel deuh ti tia an puar viau tur a ngai ang. A khung in len leh dawn dawn a. Fatu siamte leh tluangi an rawn phei mek a ni aw. Mataite hi a lan ngei ngei ngai Christmas ah ka zawng char char a maw hei hi ka hmu zo lo va lawmhming inhup suh umm ai Christmas ah ka zawng tawh che tak tak ka hmu miah lo che khawngaih aw i rawn hreh hman lo mi ka leng a. Christmas ah ka zawng che a ka hmu zo lo che alawm hei thla ka lak che pangai in post rawh pu nuna nen pu nuna nen one two three hei le um a Kan chhe kim thawk khat viau in ka hria. Hei hi alu alu a misa a misa bai a nih chu. Chuan hei hi a kaw chhung hei hi chuan hei hi arsa chhung helai hi vawksa pangai. E va la tam ve chuan he lai hi tui lum aw chuan he lamah hian hei ei thei lo te an in suah a ni maw he lamah hian hei vawksa tho a ni a e tam ve vawksa sangha a ni maw aw um tawk. Chuan arsa kan hei chu tlemin ei tun tam deuh aniang chuan hei hi dal a ni maw. A tawk viau zel mai hei an tam pangai aw chuan helaiah hianin hei an thur tui eee va tha ve la bang umm arsa sawh chiar sawh chiar pawh chi hnih eheu sawh chiar pawh chi hnih awm a ni chu. Bang hnem hle mai a ei tu an tam teh reng nen umm eh a man a suah mek a ni a dawng a dawh tu kha pi hming te i ni aw umm tikhan ah kan ei teuh a a bang nawi pawh kha ti kha a ni a ah bang nawi han ti mai ila. Umm plate a la inchhawp te kha a la awm a counter a la inchhawp te a la awm a a rawn la bun let lo va eee ei bang nawi pawh a tam hle mai umm ei christmas lai khanin ruai ṭheh kan tam zawk ang a tih te a awm a eng nge tam zawk ang chu ka hre chiah lo va ei tu kan tam viau a ni vawiinah hian maw thar ruai ṭheh tu kan tam viau a ni umm tikhan. Kum san hi 26 ah Pathian min hruai thleng a hlim umm hlim deuhin ruai kan chheh thei a ni a lawmawm e puar tak khan ei in ei a lawmawm e. Dawngi puar em? Puar maw? I lungawi maw? A that hlauh chu i lungawi chuan. Reng in ang puar em? Chuan helaiah hianin in puar em? Awma puia nia. Lalnui puar em? Puar maw? A that hlo chu in puar chuan a lawm awm e. Taitea chaw kilpui tu te hi an tam khawp mai hei an an guard tha khawp mai a lawmawm aw. Kum thar ruai chu tun bak hi kan theh tawh dawn miah lo a nia, uar takin an ei dawn nia. Khan 2026 kum thar Pathian in min hruai thlenna a lawm chu hreihna ruai chu kan kil zo ta kan theh zo ta a umm he kum 2026 hi. In tan kan tan kum that kum lo ni sela Pathian malsawmna nasa tak kan dawnna kum te lo ni sela tin amah Pathian tana thei tawp a ke kan pen a kan thawh chhuah leh na hun tha lo ni sela tiin duhsakna kan inhlan a thlir tu zawng zawng te lo dam ula lo hlim ula lo inveng hrang che u tih kha. Kan in chah duh a ni e. Umm.